Saw lam phei hmain biakin Vaitin veng thar Presbyterian biakin a ni a, a hmunah khian han lawn chilh lo mai la hei kawng vel hi a siam tha dawn a, a kal vel a rem lo deuh hlek a. Ṭan hian khi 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 tikhan a lan theih dan a ni. School in kal dawn mi a? Khawilai nge in school a awm? A ma Bawihte school hi an ti lang ve leng a. An nu a zui la hei an nui ker ker an zak deuh aniang. Pui pawl engzang in nih? Nursery. Nursery vek maw? Hei hi min school. Hei hi English medium school Vaitin English medium school pakhat ni leh a. Chuan hei a kawt ami hi eng biakin nge chu ka hre chiah lo va. Naupang lai te pawh min ti ngai hle mai hei a lo in marble sap sap a. Kha kha i marble dan kha a hming in hria em? Maw? Helam hi veng thar a la ni a chuan veng veng hran hran veng hming hran hran te a han sawi lang ang a la vai tin khua la kal ngai lo te tan. Ka pi tui thal lai te pawh hi kan la ve hrim hrim ang e. Vaitin khua hi hei khua a lian khawp mai a, khaw lian tak a ni, in zahnih sawmnga lai an awm a. Aw helam kawng chhak lampang hi fak kual hmasa teh ang. Khi lampang khi field. Playground a awm a, field an nei zau hle mai a, hei amaherawhchu tunlai chu futsal hi an uar tawh a, futsal an khel ve thin a ni hi hei chuan helai bawr vel hi field veng a ni a, in hmu thei ngem aw tih hian han hawi kual ila ni hian a en khalh thin a. Helam hi field veng an ti a tihian kawngpuia kan chhuak thla leng a. Lama tlang hi tang hian helam atang hian thlir mai la tihian nin a en khalh lo deuh. Khilai a chak khi field awmna tlang kha nia sawlai saw kan pen chhohna kha ania tihian lam atang hian tin helai hmun a remchang lai atang hian thlir ila. Kal zel ila khu khu lam khu khulai a lang chin khu ni mai a chhuk thla kher lo mai la tihian vai tin la kal lo ten vai tin khawm dan chu in lo hre thiam zel mai in ka ring a helai naupang te hi khan ti lang ve nge eng nge an tih kar kar leh aw tui tui an thal lo eo e. An hmel tha ei. Vawi a tunge hming le? E maw. Sepa. Sepa. E bui nang. Tunge hming le? Zak deuh tha to. Ei e in khel dawn lo. Enge kha kha ball pangai mi. Ah. Saw lamah sawn kan phei zel anga. Vaitin khua hi Aizawl atangin kilometre 162 zeta hla a ni a, Aizawl district a ni a, a khua hi a zau a, a sei a, a khua pawh lian a, tin a khawhmun pawh hi a rem viau mai a, tun te chu a khaw awm dan a ni a, a nuam khawp mai hei. Tihian field thlang lam field veng lamah khan kan la phei. Zel a kawng dung kawng dung helai bawr vel hi chu kawng dung hi a intlar phei deuh a kawng dung hi an tam na deuh Lai a ni a, Vaitin in kal ve duh chuan Darlawn road lamah kal zel anga tichuan Tipaimuk road ah tin Sakawr daiah phei zela Sakawr daia train Vaitin hi lo peng leh a, chu Vaitin kalkawng a ni a. Vaitin khuaah hian high school te middle eh middle school pawh pahnih a awm a tin primary school pathum english medium pawh pathum a awm a tiang chuan school te pawh a theih ang angin ka han tih lan zel tawh kha kan hma lamah kan la kal loh lamah hian school te pawh a awm chuan kan ti lang zel bawk ang a tihian a khuaah hian sawrkar hmun leh kohhran biakin tih ang chi te. Ih khatin kha chiang zawkin kan ti lang ve zel ang a tihianin a khaw chhung hi a tam thei ang ber tih lan a khatin kha kal ngai lo te pawhin a chiang kuang zawk a in lo hmuh theih kha a tha a tiang chu kha tih dan ber ti mai la chutiang chu ka ngaih pawimawh ve em em a ni a chutiang tur chuanin khaw hrang hrangah hian tihian a khua thla la kual a. Viewer tena chumi khua chu tia lo hmuh ve theihna tura ih bei ve thawk ve ngar ngar thawk ve chang chang ka ni a tin in tan thahnem ngai takin in duhthu chu a sam lo mai thei a ka khua tih lan vel danah hi amaherawh chu ka phak tawk te tain tin kan bei ve ngar ngar a kan la kual thin a ni a ih tin min lo hlut sak thin bawk a a lawmawm ka ti em em a comment te pawh tha tak takin min lo pe a khaw dang pawh han ti zel rawh tih ang chi te tih te kha a lawmawm em em a ni umm hei eh buai hmel pawh hi kan ti lang ve nge umm eh hei buai i hming min lo hrilh ve teh le maw. Abrahama ah tihian khua ka fanna ah hian naupang te hi ka tih lan zel duhna chhan chu kum sawm te lo liam leh chuan a veng chhung a lo danglam ang bawkin mihring pawh kan hmel hmang te kan pian zia kan kan pumrua te a lo danglam zel a tiangah chuanin a lunglen thlak thin a ni ti hei ah helai hi high school a ni a Vaitin high school a hmunah an ti lang ve hrim hrim ila building pawh tha khawp mai a tin hmun hma pawh an nei tha a he lam hi building thar helai hian silver jubilee lung a awm a hmuh theih em aw. Vaireng High School Silver Jubilee ti hian khilai school high school thlang atang hian tin thlir kual leh lawk ila a vai vai chuan kan kal chhuak dap hman loh mai thei a ti hian a hmuh theih chin ang hi sawi zel ta mai ila helai hi naupang en lo infiam a eh silai va nei tha ve. Hi pawh eh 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 hei vawi silai hi tha lutuk in in kap lem dawn mi khu lai khu helam pang hi a khua hi kalna tur vel tam khawp mai a khua lian a kan kal vek seng lo mai thei a amaherawhchu A tlangpui ang zawr zawr tal kha an ti lang zel ang e saw lamah pawh sawn a phei thei a sawtah kawn a chhuak phei a ani Mizoram hmar chhak lam Vaitin khua chu hla ve vau vau tak a nia amaherawh chu ih a kawng hi chuti ti lutuk a harsa leh hrehawm a ni lo sakawr dai Tipaimuk road atanga ah sakawr dai a peng phei leh a kha kha ka tlem chuan kawng a hlui ve deuh tawh a a chhe ve deuh hlek a khilai khi school thlang tlang ni chian a kan dinna kha a ni mai a tihian a hmunah khian ahh an ti vek hman ta lo va tihian kawng hi kawng peng hi eh kawng thlur hi a tam a chuvang chuan a thenah kan kal ang a a then chu tihian ral khat deuh atanga. A hla deuh atanga han thlir mai te tih te kha a ngai a ni. A chhakah pawh khian kawng a kal phei tho te khian khi in a intlar phei a tiang hian tian a theih ang ang hi kawng dung ah hian han ti lang ila. Kuhva huan te pawn uar khawp mai a helam ih vaitin sakawr dai chhe vel hi kuhva huan te an nei tikhan kuhva tha tak tak te nen an thar a tikhan an mahni an into del em em mai kuhva velah te saw lamah pawh sawn veng pakhat a la awm a helam hi vaitin kanan veng lam a ni a kanan veng lam kan fang ve leh anga kawtah hian hei thing an into delh hlawm khawp mai a thing hi thingtlangah chuan a pawimawh a gas te hian nei tho mai ila. a safe em em mai a gas ah chuan thil hmin hma eng emaw hmanhmawh thlak chauh te an tia tin tap chhak te neiin thing hi eirawng bawlna ber atan khan a pawimawh in a tangkai em em mai a thing ah hi thingtlang ah chuan christmas dawnah te a inchhek ngah tan zel a ni thingtlang nun leh khawpui nun hi chu a inang lo va helai chuan. Christmas dawnah a theih ang angin a inbuatsaih a Christmas dawnah awl thawk theih ang ber turin Christmas hunah awl thawng theih ang ber awm turin tih ang khan a hmain lo inbuatsaih lawk a lo lam hna te tin in lam hna te hei kanan veng pawh hi. In chu a la thawl a amaherawh chu ih a nuam ve khawp mai hei a hmun te a rem em em mai a ka pi pawn vawk chaw a lo chan kar kar a ni vawk vawk hi va nei ih vawk engzah nge nei a ka pi pahnih chaw ah vawk vulh te hi sum khawl na hi ni ve a tha ve deuh mai nia a hlawmin sum te hi lo lut a. He lam pang hi ṭiah pah a la thui phei em? E awm tawh awm tawh lo maw? A aw he lam chu in a awm tawh lo va sawlai lang chin saw ni mai a kan phei vek lo ang a. He lam hi tlem an la awm a hei he lam phei chu a phai ram chet deuh ruih mai a a awm dan vel chu a nuam dangdai hle mai. Umm nin a rawn en khalh a helai chuan an bei nuam reih reih hle mai a thing buk hlima lam khuang buk hlima heti han thut chawlh dar dar nan tha hle mai tihian vaitin khua kan fang chhuak tep a vaitin khaw pumpui hi a fan chhung a rei ve khawp mai a zau zau a helai hi furniture workshop helai vaitin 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 furniture workshop a ni a lian an workshop pawh a lian tham ve a nih hi hei. Helai vai tin tan chuanin an tangkai hle dawn a ni. Tikhanin aw kan fang zo chu ni deuh maiin ka hria. Aw thlangah khuan thui vak lo chu la awm a, kal leh thuak ila a khaw tawp hi kal thleng ve rei rei la. Helam ka kalna lampang hi khawpuar kawng a ni a, tia kal zel chuan. Hla vak lo khi khi lai eh ti hian a lang thei emaw khi a chhak tlang dung khi khawpuar a ni mai khi an biakin pawh lang a erawh chu phone atang hian chuanin hriat thiam a har ang khawpuar khi hmar chhak lamah chuan ih a sir lam a sir dep deuh ah chuanin a tawp ber khaw tawp ber a nia chuan khawpuar a han thleng a kawngpui hi a tawp tawp a khawmawng ping kan tih ang kha a ni a tichuanin hemi lo hi hei ai hmar chhak lamah chuan ṭing hmun te pawh tin khawi zo khawsang te pawh a lo awm a amaherawh chu a kawng a inang lo a helam pang kawng hmar chhak dep Manipur ram dep lamah chuan khawpuar khi A khaw hla ber, a sir ber, a dai do ber a awm a ni a, chungte pawh chu khawpuar te pawh kha kan han fang ang a, tihian Vaitin khua chu kan fang chhuak ta a, ih a chip chiar tak ti mai la, a zawng zawng chu kan kal vek thei lo va, a tlangpui. A kal remchanna lai leh a khua a lan kim theih dan tur ang zawng khanin kan han ti kual a ni. Video min thlir sak tute zawng zawng chungah lawmthu ka sawi e.